Le hei gift dawngtu tur kha hei tunah kan buaipui mek a ni. Mi 223 hming ka ziak chhuak a ni. Fair taka tih ka duh avangin hei tunah an hming kha ka ziak chhuak vek a ti hian hei ka u fanu in tunah hming kan ziah chhuah ho kha ti hian a thlep mek a ni. Thleng kumah hian tin kan dah vek ang a chumi hnuah mi sawm kha kan pawt chhuak ang a mi sawm atang khan lawmman dawngtu tur pakhat kan thlang chhuak leh dawn a ni. Tam khawp mai ziah chhuah chhung ringawt pawh a hahthlak a ni. Hei ti hianin a thlep mawlh mawlh a ni tunah hian amah te in lo hmuh duh takin Zual kha i hnunga kawr kha dangah dah sawn rawh. La lang tho. Ka tirka a ni hi hei fel em em mai ni. Ka zun paih tu ni bawk a. Ka hmai phihna tur leh ka hanawhna tur min siam sak tu ni bawk a ni. Tihian min awmpui thin a ni. Ka tirka a ni hi. Lal hmangaihzuali a ni. A van nei ber pakhatin lawmman in dawng dawn a ni. Le gift dawngtu tur hming list mi 243 ka ziak chhuak tawh a, a pawh tur lehkha pawh kan siam zo tawh. Mi 243 atangin mi van nei ber pakhatin lawmman a dawng dawn a ni. Lawmman erawh chu a tam dawn lo ka ti tawh kha. In zavaiin lawmman hi pek duh cheu mai la, pawisa ka nei bik lo avangin mi pakhat chauhin a dawng dawn a ni. Min lo hrethiam hram hram dawn nia. Nakinah million subscribers te kan neih hunah te chuanin in zavai te pawn in la dawng mahna. He thil hi ka nei bik vanga ti ka ni lova, Pathian leh nangmahni zarah subscribers sing hnih chuang ka nei hi ka lawm em avangin in hnena lawmthu sawi let nan ka rawn ti a ni. Lawmman a lo tlem hle a nih pawn a dawngtu tur hian lawm taka min pawmsak turin a hmasain ka rawn sawi duh a ni. Fair taka tih ka duh avangin ti hian video ka rawn cover thlap thlap a ni. Le he thleng chhunga lehkha hi ka u fanu hian sawm a thlang chhuak anga tah hian a dang a, sawm a thlan chhuah atangin pakhat kan thlang chhuak leh dawn a ni, lawmman dawngtu tur. Le tunah a lo thlang ang i mitchhing rawh le, mitchhing chungin i duh ber sawn. A mit a chhing thlap a ni ti hian pakhat. Pahnih pathum pali panga. Paruk pasarih pariat Pakua pakhat chiah a ngai tawh e. Sawm leh thleng kum lian zawk a chu kha lamah dah rawih hnungah. Mi sawm a pawt chhuak tawh a, tunah mi sawm atangin mi pakhat lawmman dawngtu tur a thlang chhuak leh dawn a ni. Le, i mit chhing leh rawh le. Tu takin dawng ang maw? Then then. Ngawi lawk rawh kha pakhat a tla, dah lut leh rawh. Umm, ti tha leh mai rawh. Tu takin dawng ang maw le, le. Then then, aw le. Tu nge le? 59. 59 tu nge le 59 ngawi lawk rawh 59 59 in a dawng ta le tu nge niang 59 hi. Lawm an dawngtu chu te lo vawn ta zual. Number 55 na Kids Khawbung a ni. Kids Khawbungin van neihna a chang hlauh mai. Kan lawmpui tak zet zet a ni. Kids Khawbung khan he video hi i lo thlir a, i lo en ve a nih chuanin ka number ah min rawn private dawn nia. Ka number chu hei hi a ni, 7629089397. Hemi number ah hian min rawn private dawn nia. Le ka sawi tawh ang khanin lawmman hi in za vaia pek cheu duh hle mai la ka nei bik lova min lo hrethiam hram hram dawn nia. He thil hi ka neih bik vang leh ka hausak vanga ti ka ni lo. Nangni aiin sum chu ka mamawh zawk fe ang. Mahse, nangmahni vang leh Pathian vang liau liau a subscribers zing hnih chuang ka nei thei hi ka lawm zia a in hnena lawmthu sawi let nan nei lo chung chungin ka rawn ti a ni. A ti dik tawk lo leh enge fel tawk lo te ka lo nei a in duh thu te a lo sam lo a nih chuan khawngaih taka min ngaidam hram hram turin in khawngaihna ka rawn dil mawlh mawlh cheu a ni. Khati zawng kha ni leh phawt mai rawh se. Khawngaih a ka channel hi min lo subscribe sak a, min lo like sak a, min lo share sak zel turin in khawngaihna ka rawn dil tak meuh meuh cheu a ni.